ZPM MP candidate tur Pu Richard Vanlalhmangaia, Pu Richie-a hemi hian kawmna hi tunah kan riak ang. Eng ang mi nge ni? A hmel te hi a ngainat awm riau, a meng phet phet mai. Awle thlitu te chibai leh vek ule, Rusila tlen thianghlim hi ka ni a, kan hma lawka MP inthlan lo awm tur atan hei zpm party atangin Pu Richard Vanlalhmangaia, Pu Richie-a an rawn theh chhuak a, ani nen hian inbiang biakna hun kan rawn hmang dawn a, ani hi Aizawl Venghluiah khawsa mekin a pa chu Pu Lalzawma, Wing Commander Retired, Mizo palar tak leh a pu chu Doctor Rosiama, Mizo District Council hmasa bera Chairman kha niin a pi pawh Pi Lalthanmawii, Mizo hmeichhiate zinga mla hmasa ber kha a ni. Awle, Pu Richard. Background chu va bon nghal ve tiraw introduction a host in a rawn pe a kawmtu turin bon nghal khawp mai background chu. Tata chibai le. Umm chibai le. Khawngaih in a hmasa in i pian leh mur na te min hrilh ta che. Kei hi ka pa Gorakhpur Uttar Pradesh a awm lai a khulai an posting lai a piang ka nia. Uttar Pradesh Air Force Hospital ah ka piang a ni Gorakhpur Uttar Pradesh ah maw. Chuan ani leh inchhung ka chanchin te enge nupui fanau te i nei tawh reng em tih te. Ka kan chhungkua hi ka u hmeichhia u hmeichhia ka nei a, ka nan vengah khuan pasal neiin a awm a, tin kan upa ber chu kan inhnuaiah mipa a nia, tin kan inhnuai hianin a nupui te nen an awm a, tin kei hi ka pa ka nu hianin min boral san tawh a, ka pa hoin he kan khawsa ve mek a ni, ka nupui hi Silalhmingmawi ramhlun veng chhaka awm a ni a, Chu chu ka fate hi hmeichhia pali leh mipa pakhat an ni e. Vai rama pian chuanin vai tawng chu thiam tura kan ngai nghal ngawt ang e. A thiam nge thiam lo kha mipui lampang khan comment section ah khan min lo hrilh teh u an la sawi lo va. A lo awm hle mai. Chuan ani leh i nupui kha Sidal Hmingmawi han tih riak takah chuan hei tam tak hian zawhna te ka dawng ve nual a. Khami zaithiam El Dorado tih satu Lalhmingmawi kha ni em tin rawn tia a ni reng em? A ni lo e, zaithiam lo zawk a ni, si Lalhmingmawi, A Mawi tiin kan ko a ni. Awle awle. Mahni zaithiam emaw zaithiam lo emaw mahni pasal te an support that chuanin tawk mai lo mi tawh. A lawm awm e. Awle a ni leh i eizawnna lam te. Sorkharah hianin kum 13 dawn hna ka thawk ve a, kum 2015 khanin Mamco-ah Assistant Manager-in Early Retirement-in ka chhuak a, Tichuan, chumi hnuah chuanin ih hnah lan khuaah khi kan hriat angin grape an siam, grape an ching nasa a, grape wine te an siam nasa a. Kum 2015, 16 chho vel khanin eh sorkar khanin eh. Assalamu alaikum. A va buai This is an tak! ZPM official channel ka en a. Zu a zawr vang khanin an inhralh thei lo a ni. Litre nuaih hnih dawn kha hralh thei loin an nei. Grape, grape tui kha an nei a, grape juice kha a wine a niang chu. Chu chu central sorkharah kha keimah mai ni loin sorkhar, state sorkhar chakna hmang khanin loss kan zuk claim sak a. Vaibel chhe engemaw zat kan pawt chhuak a ni. Chuvang chuanin Tun dinhmunah khianin khami hmang khanin hna lan kha nasa taka society kha revive a ni. Umm, a van tha em. A lo va thaw hlawk reuh ve tiraw, Central lampang dawrh chungchang te a sawi kai tlat mai. Chuan a ni leh khawtlang leh Kohhrana inhmanna te. Kohhranah hian nia phak ang tawk tawkin ka inhmang ve a, tleirawl chhuah atang khan tin thalai pawlah hianin Kum 11 OB ka ni a, in kum 40 ah kan over a, over hnuah hian tling lo chung chungin OB ah YMA ah min thlang leh a, hun engemaw chen OB ka nih hnuin politics ka zawm duh avang khan a hahthlak dawn lutukin ka hria a, OB hna kha chu ka bansan a, chuntiang chu khawtlang leh kohhrana kan dinhmun a nia, tin tunah hian kan kohhranah hian rawngbawltu ka ni mek bawk e. Umm, lawmawm. Khimi a hahthlak dawn lutukin ka hria tih khi ih Pu Richie hi all in all ang chi deuh ang turah hianin ka lo ngai rilru a, mahni tihna lam chu ti bur, tui bur ang chi turah khan a chhan chu politics a ka inhman duh avangin a tia a inhman duh avang khan he lama mi kha a kalsan a ni. Ani chuanin duh chuanin a ti kawp ve thei tho ang a, amaherawh chu all in all ang chi type deuh hi mawn le ka lo ti rilru mai mai khita zawhna a rawn chhan dan atang hian maw. Ani leh tian candidate MP tana Lok Sabha atana candidate meuh nei chu enge ni politics lama i background te hriat a chak awm a, engtianga enge ni politics a zuang lut hi nge i nih tih te kha. Politics hi chu kan chhungkua hi chu min chiah hneh ve khawp mai a, hmanlai atang tuin kan pian hma daih atang tuin kan chhungkua hi politics hian min chiah hneh khawp mai a. Kan DNA hian a tel tlat tawh ti ila sawi sual awm lo e. Amaherawh chu active politics a ka luhna hi chu a la rei lutuk lo a, zirlai kan nih lai atang tawh hianin ka ngaihven ve a, thukal lam haw lam hi chu ka beng ka chhi ve reng a, tin Tunah tak hianin kan party-ah hianin February thla khanin February ni 16 khan kan inthlang a, Executive member-ah thlantlin ka ni ve hlauh a, tin tawngtai pawlah hian committee member ka ni bawk a, tin nikum lam General Election kan neih hma kha chuan Headquarter-ah Election Department-ah Secretary hna ka thawk a ni. Umm, a lawmawm hle mai. Chuan a ni leh, hetia candidate i nih takah chuan tam takin Lok Sabha hi enge nih kha kan la hre fuh chiah lo thei bawk a, chu chu mi tam zawk ten a kan hriat thiam dan theih turin min hrilh fiah sak lawk la tiraw. Hei hi pawimawh. Lok Sabha MP atan a in kan ti daih dawn a, Lok Sabha awmzia a hriat loh leh si kha chuan i pawi dawn lutuk a ni. Hetiang a zawhna an zawt khi a tha. Lok Sabha tih chu House of the People tihna kha a ni mai a. Hei Mizoramah te pawh tunah session te kan nei a, budget te kan pass a, mla ten ro te an rel thin a. Khatah khanin mla ni loin MP ten India ram pumpui state hrang hrang aiawh kalkhawm khan ro an rel a, dan te an siam a, dan te an pass a, chutiang chu ni mai. Awle a ni leh. An sawi fiah awlsam Tawi si fiah bawk si ve tun kha chu tiraw ka rin aiin a chhang tha daih mai. MP ah hian thlantlin lo awm ta la, enge niang i hmachhawp tur niang, i hmalak dan tur, i ngaihpawimawh hmasak tur te zing ami. MP tha tak, MP hriam tak ni thei turin a lo berah thla hnih thla thum vel hi chu in keimah intuai hriam nan hun hman ka tum a ni. Khungah Parliament ah library tha tak tak te awm anga tin experience nei zawk atang tein thil tam tak ka zir ang. Umm chuan a ni le MP. Rawh ka duh aiin a chhang tawi thin a, khami MP tha tak ni turin thla hnih thla thum vel ka intuai hriam ang a tia, khami bakah khanin enge thil dang Mizoram tan hmalakna tur ang chi kha rawn sawi tel law law se ka lo ti rilru deuh a, thahnem ka lo ngaihpui deuh a, amaherawhchu a thil tih tum khi a tha. Ih MP ni avang khanin Thlan tlin nih tawh hnu hianin i enge inthlah dah hi awl deuh hlek thin a, nihna te han nei tawh hnu hi chuan amaherawh chu nihna ina a ken tel chanvo mawhphurhna, responsibility, kha khami hlen tura ka intuai hriam ang a tih khi a tha ka ti kei chuan. Enge ni tha tak tak kan lo nei tawh ta a ni. Chuan khatah khan kan rama hnathawh hi MP fund hmangin a ni deuh mai em tih te tin project Tha leh lian tak tak siam siam zawng leh zpm policy pui ber maw hand holding policy an tih te hetiang ti hlawhtling tur hian central atangin project hai luh theih tur awmin i hria em? E haw project hi chu a tam khawp mai a, schemes tih te semi scheme te India ram sawrkhar hi ke a pen chak em em a, khangah khanin Amaherawh chu khang project leh scheme zawng zawng kha kan ram mila siam a ni kher lo. Vairam hmun zawlah leh mihring tam em emna mila siam hi a ni tlangpui a. Chungah chuanin Mizoram mil a an siam ang chi te kha tam thei ang ber hai chhuah a, helama kan hotute sawrkhar lampang feed char char te kha ka rilruah chuan a lian khawp mai. Tin, hand holding policy atan pawh enge khawi tang nge fund kan pawh chhuah Kan pawh chhuah ang. MSME atang te pawh hian a inhmeh viau in ka ring a, chung te pawh chu theih tawp kan chhuah ang khan tiang ti hlawhtling thei turin. Thlamuan thlak em? Awle a ni le. Mi zawng zawng huap zpm sorkar siam mek a ni a. Chuan hetah hian tuna i sawi bak maw? Khami i sawi bak chiah khan central atanga power a ni maw? Inkalpawhna kawngpui tha emaw? Chhawrna awm tak, hei chhenfak awm tak Thil dang han ngaih pawimawh eng nge i neih? Hei nia, inkal inkalpawhna kawngpui hi a ngaih pawimawh awm khawpin ka hria. Mizoram hi a dung zawng hlir hian kalkawng hi kan nei a, a vang a vang zawng hianin a vang tan hian kan nei lutuk lo a. Entir nan Vairengte atanga sakawr dai kal tur chuan hetah Selingah a kual a ngai a, chuvang chuan a vang tan zawng hianin kawng hi siam a thain ka hria. Chungah te pawh chuan heng lai kan department PWD hotuten project siam a hula khutah central ah theih ang tawpa nawr ve te pawh a chak awm khawp mai. Heng hi pawimawh khawpin ka hria. Tin power te pawh nia hei chawmhlawm kan la ni a, power ah kan la kan in eng kan thar chhuah ang hi kan la kham lo em em a, heng power kan neih tam zawk kan neih theih nan te pawh a hmalak te pawh rilru a lian khawp mai. A tha nia avang tan zawng tih kha khatiang an tih kha chuanin i mual te hetiang a hel vak vak ngai lo khanin inkalpawhna hun chhung te pawh kha a tawi ang a. Tin, hmun khat atanga hmun leh lampang kal dawn pawh khanin a hnai bawk ang a, khami kha tha ka tia tin, intodelh mahni intodelh hi pawimawh ka ti khawp mai a, ih mipa chu ih mipa rilru pangngai pu chin chuan ina ih nuam kan tih deuh nangni pawhin ih a experience tawk te pawhin a awm ang a, mahni nu leh pa te leh hetiang te hei pawisa dil ngai tawh lo dinhmuna din theih hun hi a nuam a ni. Khami enge i pawisa mi rawn thawn a ngai tawh lo. I ka enge ka in enkawl thei tawh. Khami nu leh pa te hrilh kha khami kha a nuam em em a ni. Mahni leh mahni in enkawl thei kha maw. ZPM hi mipa puitling rilru puitling pangai awm khawm vek an niin ka ring a. Chawmhlawm state nih reng ringawt hi a nuam an tih pawh ka ring lo. State dangah zu kal se inchhuanna tur an nei loh lutuk piah lamah chawmhlawm state nih ringawt kha chu ih an zak ve deuh ang tuna ih zpm ah mla leh minister tam tak pawh hi chuvang chuanin mahni intodelh theih hi a tha ka ti khawp mai. Thin em. Awle ani leh ah Hei Mizo MP kan lo tha tak tak kan lo nei tawh ta a ni. A tawng ngam te, ti mai ang a thusawi chi te, thusawi vak lo chi te an lo awm ta a ni. Thlantlin in lo awm ta la, Parliament House ah harsatna tawngah te harsatna te nei ngei. Nia, Parliament House member hi zanga 43 an awm a, Mahni hun herchhuah, a inherchhuah hun nghah kha chuanin kum khatah vawi khat pawh sawina hun a awm lo mai thei ni. Mihring hun tam em em, vai ho hian chuhhelh bawk sia. Amaherawh chu chance zawn thiam a thain ka hria, chuhhelh ve deuh ngaiin ka hria. Chuvang chuan kan lo ni ve te a nih chuanin chuhhelh a tawng ve phet te pawh kan tum ang chu. A chuh chak chak tih deuh te rawh. Nia, ni khawp mai. Ka hriat duh la sawi chuang lo, Hindi thiam nge thiam lo tih kha a tirah khanin a thiam angah ngai ringawt ang ka tia khami kha a la rawn sawi lang lo a. Tin, vai ho karah chuanin amah khi Pu Richie khi a insawi enge a sawi inthlahrung mah mahin ka hria a, vai ho karah chuanin chuh helh tur a ni. Inthlahrung miah loin zak zak miah loin aw zah loh thei angai ni vai hmaah chuanin inthlahrung miah loin chuh helh pawp pawp tur chuti lo chu a ngaihna am lo vai ho hi maw nasa hlawm lutuk an tawng thei si an tawng rang bawk si maw. A nih leh zpm candidate i ni ta a, thlantlin in lo awm ta la, Central lamah eng party nge i thawhpui ang? Hei hi chu keimah chhan theih a ni lo a, thlantlin te kan lo nih ve chuan kan hotu ten tunge kan thawhpui tur khawi lamah nge ka thut ang tih chu an la ngaihtuah ang. Awle, a nih leh engtinge campaign i tum dan te leh enge party anga hma lak dan te awm em? E, campaign, kan party hian campaign committee an din ang a, an thu ang angin chuntiangin keimah chuan engmah chuntiang chuan ka ti ang, chuntiang chuan ka ti lo ang tih engmah ngaihtuahna ka la nei lo. Kan hotuten strategy an pen ang a, chuntiang chuan kan hotute tih ang angin kan kal mai turah ka ngai. Ka lo ngaih ve danah chuanin hundred days priority kan Chief Minister ina a sawi a, an hnathawh tawh ho zawng zawng te leh hma an lak tawh ho na zawng zawng te pawh kha kha khanin a rawn campaign sak tawhin ka hria Pu Richie hi chu lehlamah chuanin a van nei khawp mai. A nih leh maw Pu Richie, i tlang deuhin ka zawt ang che aw, i ei ru ngem? I ei ru ngem han tih tawp, ka ei ru lo ang. Engvangin nge? A, a vang han tiah chuan chhan tam tak awm ang a, chung zingah ka ngaih pawimawh ber chu nakinah ka thih hnuah vanram kai ka la luh dawn a, chuvang chuan ka ei ru lo ang. Korin thawnkhat bungruk chang sawmah chuan hlepruk hlepruk chingte chuan Pathian ram an luah lo ang tih a ni a, chuvang chuan Pathian ram hi luah ka la duh a, chuvang chuan ka ei ru lo ang. A va han thain a van ropui em. Bon ve, tuna chhanna kha chu khitiang chhanna khi ka vawikhat hriatna tha khawp mai. Nia, hemi mla inthlan hma te pawh khan ZPM te pawh khan an tlang au pui nasat ve ber chu ber te zing ami chu no corruption tih kha nia ei ruk do na maw khang kha a ni ta a ni. Tuna entir nan tian thla thum awr i sorkarna an lo chelh ta a, khatah khan Eng nge ni an tum ang ten lo kal lo se maw palh ta seng corruption te lakah te lo fihlim lo ta seng a tu pawh lo ni se hetah a lu ber thleng in maw CM thleng a ni maw a tu te pawh lo in ta se kan minister te an ni maw khatah khan eng i do ngam ang em voice nei ngam ang em. Chu chu ka do ngei ngei tur niin ka hria kan thawhpui te kan thian te corruption lo lakah an lo fihlim lo hlo nih chuanin kan Do tur a ni, ka do tur number one a ni e. Umm. Awle a ni le. Tia kan sawi tak ang khan thla thum vel awrh sorkarna han siam takah chuan eng nge zpm tuna a inrel bawl an kal dan hi i hmuh dan le? Ka hmuh dan chu tha khawpin ka hria hei budget session te an zo chiah a, mark han pe dawn ta ila tun budget session ah khan an che tha khawp mai a kan hotute i An distinction an pass a ni ka ti. An che tha khawp mai. Tunlai tawngkam takin a hit khawp mai an ti ang chu. A hit i ti maw? Nia, a hit khawp mai. Nia. Awle, a nih leh rapid fire round questions ka zawt ang che aw. I thin a phu in ka hria, i thin a phu em? Thin te chu phu tur lawm, thin a phu lo te chu a ni. A va tha em. Awle, a nih leh i Mizo chawhmeh duh chak, i Mizo chawhmeh duh zawng i duh ber? Ka duh ber chu Vawksa chhum a ni mai. Vawksa chhum a ni leh. Infiamna i ngainat ber? Infiamna hi nia, ka ngaina, football hi ka ngaina deuh ber tleirawl lai leh kan eng emaw lai khan kan khel ve nasa a, tun hnu hi chuan kan ti lem tawh lo a ni. Music te hi i ngaina reng em? Music te nia ka ngaina ve tho tlem a, country lampang te hi ka ngaina. A nia leh, eng musical instrument nge I ngainat. Nia, guitar te chu kan perh ve thei mai a, mahse chutiangin kan thiam tak tak lo. A ben a ben. Aw, a ben a ben kha a ni mai. A nia leh rawngah hian eng rawng nge i ngainat? A rawng tia, nia, a var lampang hi hmuh a nuam a, ka ngaina khawp mai. Ka kawr hak te pawh hi a var chiah lo na, mahse a var lam deuh hlek a ni tih hi ka ngaina. Rawng eng lampang maw? Tinge rawng no, rawng thianghlim lampang. Thianghlim lampang. A ni leh i chakna point pathum. Ka chakna point nia kei chu thil thil ti mai mai ka ni lo a, thil ti tak tak chi kan thiante hian min fiam thin a, Christian thalai pawla kan venga hruaitu kan nih lai pawh khanin member inkhawm kim zan nei ang u an ti a, mahse kei khan ka duh tlat lo mai ni, nge ti nge tia kan kim tak tak dawn chuang lo ka ti, aw thil a ni tak tak thei lo tur ang kha chu I tih lo mai kha ka duh a ni. Chu chu point khatna ni se. Tin, keimahni hi ka inring tawk ve viauin ka hria. Eng kawngah pawh hianin mahni inrin tawkna hi ka nei ve viauin ka hria. Tin, point dang lehah chuanin mi zawng zawng nena inrem a awm hmelma neih loh. Keimah lampang mi ina engtinge ka ti ang? Hmelmah ah hianin min nei lo se, min huat zawng, mi huat zawng a awm hi ka duh lo hrim hrim te chu a ni mai, point pathum chu. A hmasa ber kha video tih lampangah pawh khan ka sawi tawh a, ka lo rin ang chiah a ni. Thil a tih tawh chu ti tak tak i OB ah te pawh atanga hetah khawtlangah amaherawh chu politics a luh duh vang khanin tikhanin a kalsan tawp mai a ni. Hei all in all ang type chi deuh kha maw? Tichuanin a pat point pathumna a thusawi hmelma ka nei duh lo a tia a sawi kha chu tunah chuanin i duh emaw i duh lo emaw zpm party tanin candidate dawn a opposition party te chuan an ngei an lo ngei ru viau ringawt tawh thei che a ni. Kei te te pawh youtube video tha ka tih zawng ka riak a ni ve mai a tia tha ka tih zawng ka riak hi min min lo ngei em em an lo awm thei lo a an lo buai lutuk a ni. A thusawi kha chu ka hrethiam a, mi zawng zawng nena inrem a awm tih kha chu ka hrethiam lutuk a, amaherawh chu hei chu khawvelah hi chuanin thil harsa ve deuh mai nia. Umm a van lawmawm. Chuan a ni leh CM maw kan CM tuna kan Mizoram CM Pu Duha i ngaihsan chhan point khat. E Pu Duha ngaihsan chhan loh tiin min zawt ta la sawi tur ka hre awm lo e. Mah chu ka ngaihsan chhan chu i IPS kalsanin IPS te chu sang tak an nia, IAS te IPS chu India ramah chuan most intellectual group an ni a, khami kalsanin remna leh muanna a thlen theih nan a a service zawng zawng kha a hlan a, kha kha ropui ka ti a, chu chu ka ngaihsan chhan ber a ni e. IPS nih hi a har a ni aw, a ngaihna a awm lo, a rapthlak lutuk IPS Twelfth Fail movie tih kha in en phei chuanin IPS nih har a har zia chu. Tin, Pu Lalduama pui leh em em na chu Chief Minister PA ni pahin lehkha a zir a, chuti chung chuan IPS ah a inziak tling thei a ni. A rapthlak a ni, a ropui, rapthlak ni loin ropui, a rapthlak ang zawng pawn a rapthlak tho. A nih leh Indian political leaders ah tu nge i ngaihsan ber? I Indian political leaders ah hian nia ngaihsan dawn chuan ngaihsan tur hi an tam khawp mai a, vai ho zingah hian Nehru hi a ngaihsan awmin ka hria. Tin, hmanlai a thluk ah chu pakhat rei deuh ka thluk a, pakhat rei lo deuh hlek ka thluk ang chu. Hmanlai mi ah chuan Vajpayee te khan ngaihsan awm khawpin ka hria. Tin, tunah chuan Kejriwal-a te hi An ngaihsan awm khawp mai ka ti keimah ah chuan. A lo ang. Awle engpawh ni se hun tawp lam kan lo hnaih dawn tawh ang a. Chuan enge chumi hma chuan engemaw ha riau han sawi duh te pawh i nei thei a maw? A maw vote han dilna te pawh kha a leng vek a, i sawi duh apiang han sawi ta che. Nia hei kan hotu ten MP candidate ah min han tih takah chuan kan lo tling ve te a nih chuan theihtawpin Mizoram tan a ke pen tum ka ni a, tin thalaite, Mizo thalaite tam thei ang ber an in expose theih nan phai lamah te hmun foreign lamah te hnathawhna Hnathawhna tur kawng te tam thei ang ber zawn sak ka tum a, tin Mizoramah te pawh entrepreneurship lampangah te pawh theih pawh tawp in ke pen ka tum a ni a, chungah te chuanin chung ka dreams leh ka duh ang ka tih hlawhtlin ngei theih nan mipui Mizoram mipui te in zavaiin min vote turin Ka han sawm duh che u a, tin, record chhia mi har miah lo tun MP inthlan kan nei turah hian mi zawng zawngin vote thlak ila, Mizoram hi, Mizoram bial hi India rama he vote tlak thatna ber bial ni hi a har miah lo ni tih hi ka han sawi tel duh bawk a ni e, ka lawm e.